zanlaya chuan kar pakhat chu chaktak atlanin engwanga tlan chaknge ani an hrelowa kar chu tuipui lama tlan lutin ache suala minaran thir sakor khal chuan lo mu in police khol ngal vata police ho chuan eng chiang e thleng an ron en dikta ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi kong ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u atu kaniya inspector single anaw te chuan car accident chu ron en chiangin car khal tu chu arman kapur aniya pusing chuan engwanga che sual nge ani hre mai lovin chui zu yan ngai dona e accident na phena hian eng thil chiang nge om hriat tumin chak chakin ma an la nga la pusing apon che sual satli ani ring lovin arman hian melma athi du tu aneyam zon chu atum bok pusing a hian nupui fel tak nein afapa po kumriat lai upa ani ve to a na lana chi ani ve wang chuan in lama omna hun nei tlem ve le in annu pon a hrathiam ve zela taima le rin om taka sarkar na thoktan chuan mani in luma hun man na hun pusing anu na tang hian a tlem le ti a hriat bok pusing a chuan arman che sualna chu chui zelin a accident zan khan nuai engem zat an chara poisa te chu an thian Sanjay Rose le sasi atinen diglo taka anlak lu aniya arman chun sumtle ma zongkeng chuakin acha suala acha sualti an hriat ta ka chuan a thian te chuan sum chu in sem dain pusing chuan a chui ve zela anu puipona hazi hre ve in pusing chuan arman che sona phena thilin thup chu hriat chu atum ve bok zan kha chu pusing amani chowin a motora chuan a oma nula pakhat chelo ro si chuan ron lemin in stratut lam hoi chuan a ron chaya pusinga ero chuan a mel hriat lo mei chia chu enga ma lo ngai lo vin lai khum the nem chin le puya ta na du big lo ani pusinga le anaw te chuan arman che su na kal zela an zon lai sa si le sum thanem tak chu an buwa sa si chu lo thito in DVD disc pakhat chu alo kola pusinga chuan sum an chartel zela wang chuan heng ho hian sum lama engamo in mu thiam lo na an nei ti chu a hrathiama ni ma sela fin fiana engma an nei lo wang chuan ti theivak an nei ri big lo ani pusinga chuan disu eni namaron chai tu rosi po kha a muwa sum thanem takan lak chu chu rosi tani in rosi te chuan hotel an chu san laia muwa arman chuan rosi ka mu le tumin anin muwa rosi chuan Sanjay ten sum thanem tak an dil thu hrilin an sum te chu anin chu le thu asoya pusinga pon thil thleng chu hrathiam ve zelin suma wangin ruang an char zel a ring bok pusinga chuan nikhil chu va mu in che solna awangin biak rei thei ani to lova Sanjay te chuan eng tin nge sum thanem tak an nei chu hre bik lovin an thian ho chuan anin chuwa sum chu tu berin nge kol pusinga pon hre thei bik lovin a chui te chu an ruang a char zela Sanjay pon timora chu kaplum vele in Sanjay chu police lamin an ron muwa sa si le timora thina chuan fin fiana nei lo ma se rin hel thuwa manin Sanjay chu police ma a impuang ta ani Sanjay chuan kumthum liam ta khan kan thian arman nikhil timor le rostenen arman nupui nei mazan kan loma Rose le nikhil chu kar hnung lama in throi mai sin an che suala nikhil chu dam do in lama hruai ni in Rose te chetlalai chu DVD in kan siama Rose chu blackmail in sum kan yata kan sum lak po chu mania pumbil tumin ka thian te kha min chu puya chu wang chon timor kha ka thatta ani ti in a thrilla pusinga chuan Rose a mu thin kha a thla ti hre chuakin makati view maya motor chu khalin Rose thla chu a mule a che sualin tui chunga omlai chuan Rose kha na ron chana pusinga chu adam chuak ta ani pusinga chuan Rose ruang chu wa zongin tuipui kama chuan an phuma ai chuakin pa ngai takin an vuya pusinga chuan suma wangin Sanjay ana thian te a phatsan vekti arman che solna atang chuan chui chuakin Rose kapong suala ni ya Rose thla chuan inspector sing chu rompui training thu dik pusinga chuan a hai chuaka arman po thla wanga che suala ni ring ve to in Rose chu vui pa nga in an vui liam ve ta ani tlangwal pakhat chu in chung sang atanga tla in table number 21 an ti mai nun na thapna game chu a khela game a chuan ne na changlo vin athia athilai chu dark web lama live in an pe chuaka mihring million chuangin enin
a game khela chuan hne na changta ang ni se sum thanem taka vaibel chetel a lo don ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo ram ang u vivan le sia I chuan chol mangin Fiji lam an pana nupa zin chuak an ni wang chuan nuam taka hun man tumin an nupa hi anin mangai viau maya vivan pona nu pui chu ke theidomadom ve in anin nei na radio to ma se fa an la nei lova an school kalaya tanga in ngai zong an ni to wang chuan nupa lim tak ni ve in Fiji rama hotel changkang taka chuan chol manga zin an tuma nupa house tak ni lo ma se an mamo engkim chu lei thei vekin vivan le sia hi anin mangai ve kop mai vivan le sia chuan an na ban sanin na thar an zong beka mi house tak ni lo ma se nu palim tak ni ve in hausak chuan chak viau maya an nu pa hian lottery manin Fiji rama chuan chol manga zin chu an tuma an chuan phak lo na thlona chuan chuangin an thlen phak lo na hotel lama nuam chenin hun an mang don ani vivan le sia chuan Fiji ram chu thlengin hotel changkang taka chuan an thlenga an nu pa chuan an nuam theyang ber khosa in high school kalaya tang in ngai zong to an niya tuipui kam moi taka chuan lengin nu panun chu nuam takin an mang thina mire thei nu pa ni ma se nu panun lama chuan house adun hle in pa ber chuan zo artui a hip luka pa ho engine oil chu a tha ti hreve in an nu pa chuan hun nuam takan manga an hotela chuan tirka pakhat ron kalin pangpar bor le kha hi aron pe a vivan te chuan maklo ti hle in nal takin in chei ula ron in zui chuak ru inin nei cham nuam takin in lom don ya ti thu alo in ziak ka sia I chuan a pasal ti sakemoti in lom thu chu a hrila an nu pa chuan anin nei cham nuam taka lom an tumta ani vivan te nu pa chu nal taka in chein tuipui kam lama chuan anin nei na chamlom turin an kala mi ho chuan lo be thalom le in kek nal le tui tak chu an zaya vivan chuan anu pui thil ti emoti in anu pui sia I chuan ama thil ti emo atia an pani chuan in ring thul ve in an thlenna resort nei tu pa Mr. Khan chu aron kala vivan ten upa chu nel om takaron bia in table number 21 an ti mai mi hausani thena game chu kheltir tumin vivan ten upa chu aron dorta ani Mr. Khan chuan table number 21 game khel tur hian nu pani angaya zona in chang tur omin ole ai manga chang tur ania dot in soi chuan in thiang ni marselan he na in chang zela ni chuan vaibel chesom ni pakhat lai in dongang game in khel to ani chuan bansan na rem to lowang dark web lama in game khel chu live apek chu ani anga mi pui makta duai chuang in live fin an thirang cheu game chu in khel du empty in azota vivan ten upa chuan game nuam takani don chu kan khelange ti in khan chu an changa vivan le sia chuan ol samte a sum tho chu tro chu an tumta ani vivan ten upa chuan le kha ti felin Mr. Khan nuaya chuan game an khel dona ban bun Mr. Khan chuan bun tirin lie detector rang kha ania an do soilo chu an ban bun chuan hre thei vekin game chu tran ania Mr. Khan chuan makta duai ruk chuang en tu in neyan yatia rilin an chavel chu camera in an laveka vivan ten ngai ho view ma se Mr. Khan thil tum engma an shelo bok Mr. Khan chuan zona masaber zotin vivan nena chuan inupui hi public takin imanga ina lan tiri du mt in azota vivan chuan du lo tia changin an ban bun chuan a chang dik ti in aron hringa zona pani na chu zot le in van tlang muna inupui ichuk bai ngamem tia zotin vivan chuan oti in a changa van tlang muna anupui chu chuk bain vaibel chekhat an hlo ngala vivan chuan he game hi anuam le mai fiam thu game ani ringot alom kan khel zelang ti in alim viau maya Mr. Khan po chuan lompui ve in vivan te hian engzo nange an ma chon zel don an shebik lo ani Mr. Khan chuan a assistant nena vivan te lo tur sum chu entirin vivan chuan hetiang renga sum thanem hi ala mungai lova
account lama vaibel che khat chu thun hal ni in an nu pa chuan an hlim viau maya game nuam tak manga sum lo chu tum zelin an ma eng zo na nge thleng zel don engma an shabik lo ani game chu khelle ni in Mr. Khan chuan vivan ne na inupui hi rechiang MT in azota vivan chuan rechiang te reng mai ti a changin CI chu zo na azot ve a ipasal hian rechiang che MT azotin CI chuan IT in a changa vivan chu lim lo tranin CI chuan thuru ka nei ti a retiama sa e turan ron chop chu Mr. Khan chuan e tura rilin vivan chuan kanupui hi vegan alom tia rilin CI chuan a eluya vivan chuan anupui lo hrechiang lo le in vaibel chhni an lo to a Mr. Khan chuan zo na dang zot le in vivan ne na chuan inupui hi ithunun theyem ti in azota vivan chuan athunun thei thuwa changin Mr. Khan chuan inupui hi imangai tak zetem inupui chan him turin in pem ti in azota vivan chuan otia changin a banbun chu aron hring le a CI chu Mr. Khan te chuan bom chunga kungin minute sari chung chi a boma chuan oxygen a om dona Mr. Khan chuan vivan ne na ithisen ml zanga minute sari chunga ilak chu thei chuan inupui hi ichan him theyang ti in afrila vivan chuan ka du lo hetiang ge mi ka khel du lo ti in chang ma se Mr. Khan chuan du thlan turi nei lo ti in afrila athisen ml zanga chu minute sari chunga la chuakin arsa takin na beya anupui chu chan him thein ne na an chang le ta ani Mr. Khan chuan vivan ten upa hi lo hrechiang hle in anupuin sa e du lo ti po a hria a vivan hian thisu ka nei ti hre bokin Mr. Khan hian tum engemotak aneya ni masela atum chu vivan ten upa hian an lakre big lo ani vivan ten upa chuan an game khel chu thi na mai ani don ti hria in ban san an tuma resort chu bot manga chu san tumin Mr. Khan chuan bot mang chuan a ron bia a in kalbo thailo in kalbo ani chuan in banbun kha apu kang ti in aron vawa an banbun chu rituar tuarim vivan te chuan an lawa resort lama chuan kirle in Mr. Khan game chu du lo ma se an khel chun zom le don ani Mr. Khan chuan zo na lo zot le in vivan ne na chuan inupui sam hi imet kol theyang MT in azota vivan chuan otia changin a chang dika Mr. Khan thuang chuan anupui sam chu nor kolin vaibel chenga an lo to a sum lo nem to ma se an nun an lo trana wang chuan vivan chuan game chu nuama ti to lo khop mai Mr. Khan chuan vivan chu zo na zot le in upui laka ithin ur to em inupui hi kuti thak to em ti in azota vivan chuan a hun kal to ngai tu kirin anupui chuan naw atitla to a vivan chuan engwanga titla nge ini tia zotin CI chuan kan har sa em mai kan hausak do huna karai le mai dona lom tia changin vivan chuan a benga Mr. Khan zo na chu changin anupui kuna thak to tu chu a hrila Mr. Khan chuan CI ne na ipasal hi disibel za som ni a ringin a bianga han beng risokte ti in a hrila CI chuan bengin a beng na theilova Mr. Khan chuan ring taka iben ma chu I beng zelang ti a hrilin vivan po chuan na dovin min beng ro ti in a hrila CI chuan beng thua in ne na chuan chang vele ta ani Mr. Khan chuan vivan a chu zo na zot le in poisoi lo kut I thak thinem ti in azota vivan chuan thak to thine high school kalai chuan ka sual ve thina lom ti in a changa vivan chuan chang dik le in Mr. Khan chuan hockey stick chu a pe a khopuya hruain ikar du ber kan game shelo ta vochero ti in a hrila vivan chuan kar pakhat chu vo hrepin anei tu te chuan an ron mu a vivan a chu kut thak hrepin police pakhat ne na chuan avazual kowa ti luina manga game an khel dan chu hril tumin police ne na in puan ma chuan Mr. Khan naw te chuan ron manin vivan chuan game a chun zom le don ani Mr. Khan chuan vivan a ne na police ne na in puani tuma wangin hremna ito kang tuna hian inupui chu KS angin kan cheya tlap pakhata kan da mi padu du in an mutpui theyang dani bo cheda wanga kan hremna che ani inupui chu I thei chuan wa chanta che ti in GPS tracker chu an peya vivan chuan anupui chu wa zong in tlap chu athenga aveng tu chu soisa hrepin anupui chu achana vivan te chu resort lama kir le in
Mr. Khan chuan he game khel tur hian thlan chu in nia lottery po kha ke ma man tir chaw ani kha game in khel zo a chana in muang ti in a hrila vivan de chuan an game khel chan chu an la hrebik lo ani Mr. Khan chuan game in zo trap to a inupui hi zo na pariat kan zo tanga a chan dik vek chuan vaibel sesom ni pakhat in dong theyang ti in zo na chu rangdovin a zota sia I chuan pasari chang dik to in zo na pariat na chu Mr. Khan chuan a zot le a vivan nen anin nei nuwa mi padang imut pui to MT in a zot le a sia I chuan ai ti a chan tum ma se a bambun chuan a hrevek don ti hria in o ti in a changa vivan ril ru chu na le in sia I chuan bidang kamut pui lo kholi ado ti in a hrila Mr. Khan chuan I boss imut pui thin ka tek sanga ti in sia I phone mang chuan a teksa a boss chuan zamo rong kaya ron reply nga lin vivan chuan anu pui ui re na chu bidang ne na trangin aman chuak ta ani Mr. Khan chuan in game to ber in khel to ang ti in silai chu apora vivan ne na inu pui tha du lo chuan room pakhata han lut ulap piang sual pakhat in tha anga yang I that lawani chuan inu puya thiang ti in a hrila vivan chu silainen room lampan chuan akala anu pui po chuan zoi ve in an tha tura an du chu high school an kalaya an ti du da thin kha ania akram chu anu pui aya thi angai ti hria in vivan chuan theilo chunga tha atuma ni ma sela silai mu lo lovin Mr. Khan chuan akram hi ka fapa in school kalaya in ti du da thin kha ania sin ti in a hrila in ti du da na awangin rual ban lova a chuak ta ani hi tuna chuan inin muchuak to MTR hrilin vivan te nu pa chu a chua vivan te chu game a chuan hne na changin sum nei to ma se anupui thuru anupui a lo uire to ti a hriat awang chuan a hma angin a hlim thei to chuang lo ani ole kan movie biak dalit chu zo stream lama chengza somli pakua lekin a lei theya khongain min lo valei sak ve ta che